Ka thlama lo riak kha lasi a ni thei angem? Ziaktu Bawiapu. A hmasain thuziak mi ka ni lo va, thiamna sang nei ka ni lo bawk nen insit a na duh hle mai. Chutih rual chuan tunlaiin a taka miten an tawn thil tam tak ka lo ngaithla ve a, thenkhat tan engmah ni mah suh se a taka keimah tawn ngei hi kan thai lang ve dawn teh ang. Vaithang kam nuam ti em em mai hi ka ni a, kamna chang ka hriat atanga tun thleng mai hian kum tin mai khel lovin ka la kam ziah thin. Tuna ka han sawi tur pawh hi 2017 kuma mi a ni a, mak i ti ve khawpin ka ring. A ni leh thla chu ka lo chhinchhiah chiah lo avangin ka hre ta lo. January chawhnu lam a nih loh pawhin February thla tir a ni ang. Vaithang kamin ka riak a, a hmain ka thiante nen kan riak tawh a, ka thiante an hman tawh lo vangin keimahin a kar leh ah ka riak leh a. Thawh leh niin ka riak lut a, ka riah luh ni hian kan kam tawhna ah te kam nawn lehin rin ai takin ka la awk tha phian mai. Mahni chauh pawh ni ila sazu awh tur a tam a, han awh that deuh hi chuan a nuam ka ti khawp thin. Zing lama awk te nen chuan 37 lai mai thlam chhuata ka han theh thal ta phung mai chu a nuam ve khawp mai. Chung ka man te chu a ril te kheiin ka rawh ta hlawm a, an thauin an puitling tlang bawk a, ka phur riau mai. Tlema a te deuh pathum chu tuk thuan hmet tan ka chhum a, thlam bula an thur chawr no leh lengser te chu thlakin a dang zawng chu ka rep tar dal ta mai. Tuk thuan te chu puar taka eiin Hmun hma vel ka tih fel zawh chuan lungmuang deuh maiin thlam lam thlakah zial ka zu vang vang a. Zan thum tla ngei tur kuhva ka pai chu ei pahin vawiin lamah khawi mual berah nge ka kam ang ti rilru pah chuan kan thlir kual vel a. Hemi ni hi ni lai ni a ni a, a lo neitute lam hian lo lamah tih tur an neih tawh meuh lova. Chuvang chuan rawn feh an awm meuh tawh lo. Balcho leh hmarchap ho rawn seng hawi erawh an awm leh zeuh thin. Chhun dar 11 velah chuan vaithang kam leh tur chuan ka in ak chhuak leh ta a. Ak chhuak ka han tih hian thenkhat chuan pu chhuak tih zawk turah in lo ngai mai thei a. Ka vaithang hi a tawi a, fit khat vel pawh fan hmanga siam niin iptepuia ah tawk vel a ni e. Chuvanga ak chhuak tia rawn sawi ka ni. Ka riahna thlam piah mual, ka kam hmasak pawha ka awh thatna mual chu ka pan leh ta. Sazu kawng pawh a lo thar tha leh phian mai. Ka phur khawp a. Ka kam hma bawk a, ka kam zo hma phian. Chu bakah a kawng han kam zung zungna tur a tam bawk a, kam chhung a rei lo a ni. Ka kam zawh chuan Ka kam hmasak lamah khan tlai lama aw ka lo awm takin tiin ka en haw a, Thehlei pathum leh chepa pahnih a lo awk leh der tawh. Sazu awh nana kam ni mah ila thim hma hian chepa, thehlei tih ang reng te pawh an awk ve duh em em thin. Tichuan thim hma deuh chuan thlam lam panin ka phei ta a. Hetah tak hian alawm tun thlenga mak ka tih deuh chu ka tawn tak. Thlam ka thlen phei chuan meite chhemin chaw ka chhum a, ka chaw chhum ka suan a, chawhmeh chhumna tur ka chhuang leh chiah tihah chuan thlam chhak kawng atang chuan thlam pana rawn chhuk thawm ka hre ta tlat mai. Thlam bang awng atang chuan tunge a nih hriat tumin kan bih a, hmeichhia a nih tih ka hre thei. Hetih lai hian khua la thim che vak lo. Rawn chhuk zelin thlam kai chen chu a rawn rapin kawngka ah chuan a rawn dak a. I riak dawn em ni? a rawn ti deuh tawp a. Kei chuan, Aw, ka riak tawh zawk a, ka ti a. Keimah vek chuan, Tun angah te eng ei rawn tih zawk dawn? ka ti zawm leh nghal a. Rawn luh pah chuan, Vaithang kan kam ve a, a ti leh mai a. Kei chuan, Khawi laiah nge in kam, tute nen nge in nih? ka tih leh chuan a lo lu lam chu a kawk a, Ka thianpa nen kan nia, a ti a. Kei lah pek chuan. Khawngaih thianpa chu ka tih chuan zawi deuh sap hian Thanga en a ti a. Ama lam hawi pah chuan, Tunah maw? A va en lak lo awm ve tih pah a mei eng kara a hmel ka han en chu ni lo nuih sei a, a hmel chu tha tak a ni. Chaw i ei tawh em? tia ka han zawh leh chuan aw tiin min chhang leh mai. A inthuam dan chu kekawr lus lam deuh a par a sen lam deuh a ha a, chapal a bun a, kawrah t-shirt pawl lam deuh a ha bawk. Sazu rep pathum bawk chu chhum lehin a la hmin lo avangin tap bulah chuan thuin ka vil khar mai. Ka thutna atang hian zu ban vak ila ka ban phak awm tawk ang velah chu nula chu a thu a, a thutna tak hi ka mutna ti mai ila mutna tura ka siam buhpawl chhah deuh taka ka dah a darh lohna tura ropui lian tha taka ka dah lah a thu thluang a, a kutin hnung lamah a nem a, a thu awn deuh. Vawikhat inhmuhna mah ni se a tlang nel riau mai. Ka chawhmeh chhum te pawh hmin tawhin ei mai ka duh rilru tawh khawp mai a, mahse mi awm lai, inleng neih laia han ei chu ka hreh ve deuh avangin ka ei mai duh lo va. Nakinah chuan ka rilru hria ni awm takin, Chaw ei tawh rawh, keite chu engah mah min ngai duh suh, a ti a. Chutah kei chuan, Nia, tikhan lo leng rawh aw, vaithang enna a tlai mai dawn, tih leh chaw ei siam chu ka rual a. Chaw ei laia mi han biak deuh luam hi ka ti ngai vak lo nen, chaw ka ei chhung zawng chuan kan inbe lem lo. Ka eikham chuan zial te zuin kuva te kan phawrh a, ka ei tur ka siam zawh chuan kha ei ve rawh tih pahin a lamah chuan ka dah phei a. Ani chuan, I ti lawmawm lutuk e, ka ei ve ngai lova tih pah chuan mi rawn pe leh mai. Tichuan, I thianpa chu i lo nghak reng mai dawn em ni? ka tih chuan, Aw, lo nghak reng mai ang, i duh leh thang chu zu en tawh la, thlamah hian ka lo awm mai ang, a ti zawm nghal a. A thutna bul te a ka ipte pui lak pah chuan, Nia, tikhan lo awm mai la, kei pawh ka rawn haw har lo vang, tih pah chuan ka zu en a. Min lo chhoh en pahin min nuih leh sei mai chu ka buai zo ta. Tih danglamin ka awm tlat mai. Chu chu tun mai kha a ni. A hma zawng kha chuan mi satliah biak khan ka be ve mai kha a ni si a. A bula ka zu din a, mi rawn chhoh en chiah khan engemaw ti tak hian ka awm tlat mai a ni. Kai train ah chuan dingin lo lu lam chu ka hawi a. I thianpa chu khawi lamah khian nge a awm le? Hmeh en te keng lo vem ni? Ka ti leh hram a. Ani chuan, Khilai lawkah khian, aw, hmeh en a keng lo, a hmu thei tho ni ang, a ti mai a. Hmeh en tel lova zana vaithang han en chu hmuh a va har dawn ve le, tih pah chuan ka kal ta nghal a. Nula kha chuan min chhang zui tawh lem lo. Ka vaithang va en ta chu ka dang zo ta vek mai. Zan danga sazu ringawt ngaihtuah thin kha hemi zan zet hi chuan thlam lam ringawt chuan ka ngaihtuahna a la ta tlat mai. Khawi khua nge ni ang? A hming lah chu ka lo zawt miah lo, zawhna chang kha ka hre si lo a. Thlama ka let leh huna a lo la awm a nih ngat chuan ka zawt ngei tawh ang tih te chu ka ngaihtuah a. Ka thang te ka han en chuan sazu chu a lo awk tha leh khawp mai a, ka lawm viau tho nain thlama nula mawlh mai kha rilru ah a awm ta tlut tlut mai si. Ka thianpa a tih kha a pasal nge ni anga a bialpa zawk? A, eng nge maw ka lo buai ve vak le? Kei tlangval pawh ni lo, fa pawh puitling dawn nei tawh hi eng atan mah min ti dawn chuang lo tih te in ka ngaihtuah vak vak mai. Ka thang enna atang chuan ka riahna thlam chu a lang thei a, kan thlir phei a, a la eng tlat mai, a la awm a ni ang, awm tawh lo ni se a eng tawh lo vang. Thang chu ka en zui zel a, ka en chhuak tep tawh, darkar khat chuang chu ka thang tawh ngei ang tihah chuan thlam lam ka han hawi phei leh chu ka riahna thlam ngei mai chu a lo alh eng ta hluah mai. Chheirawl e, kha nu khan a hal chiang mai tiin hmanhmawh takin thang pawh en zo ta lo chuan ka tlan phei ta a. Kalkawngah te chuan i va han chak dawn lo rua em, khawia mi pawh ni la, ka rawn zawng chhuak dawn khawp che tih pahin Thinrim teuh chung chuan hmanhmawh takin thlam lam chu ka pan a. Thingbul leh mau te chu ka chhuih phei nawk nawk mai. Ka thang kamna leh thlam inkarah hian kawr ruam a awm a, a kam lehlam ka chhoh lai te chuan ka hmanhmawh bawk si chu ka inham chho buan buan a. Helai kawr ruam hi chuang chhuak ta ila chuta tang chuan thlam chu fit sawmkua emaw fit za emaw vel a ni ang. Ka kal zel a, kawr ruam ka chuang chhuak chiah chu a hmaa thlam kang eng hluah anga hmu si kha chuti ang pawn a awm leh der si lo, mak ka ti ngei mai. Khati ang kha ka mit vai thil pawh niin ka hre lo, hmu chiang tak ka ni. Nichin kha chuan a kang eng hluah hluah kha a ni si a, ka phone ka lo ak phei si lova ka phone mawlh mai te kha ka ngaihtuah chu a ni a, cheng tam man phei chu ni lo mah se keini ang tan lei leh mai a harsa si a. Tichuan ka thang en zawh loh pawh chu en tum tawh chuang lo chuan thlam lam chu ka pan phei ta tho va. Thlam ka va thlen chuan nula chu a lo awm tawh lo. A chhuahsanna erawh a la rei lo a ni ang, mei pawh a lo la alh tlat mai. Ka sazu awh te chu ka han phawrh a, 43 lai chu a lo ni a. Hun dang ang chu ni se ka phur dawn tehlul nen ka boruak tawn tak hrep avang chuan han rawh nghal pawh chu ka phur tawh lo. Ka inthlak fel a, mei te chu tuah en belhin thing lian deuh te chu ka rawlh belh a, ka mu ta daih a. Chutia kan mu chu thlam kang hluah nia hmu si, ka va hnaih hnua kang leh si lo te chu mak tiin ka ngaihtuah a. Kan nu phone ka duh ta a, chutia kan nu phone tuma phone ka dap lai tak chuan thlam chhak lam atanga rawn kal thla thawm a awm leh ta tlat mai. Rawn kal thla zelin kai chen chu rawn rap rihin, I mu tawh em ni? tih pahin thlam kawngka chu a rawn hawng nghal a, ka inleng nula ngei kha a ni leh tlat. Kei chuan, Mu mai e, rawn leng rawh tih pahin ka tho nghal a, tap bula thu pah chuan, Ka thianpa nen khan kan inhau a, ka lo chhuk daih a ti a. I thianpa nen khan maw? Eng thuah nge in inhau a ka tih chuan a tam mai a ti ringawt a, tichuan engtia awm ngei tum ka tih chuan mi rawn en a, nui chung hian ka rawn riak ve tawh mai ang chu a ti ta mai a. Mak ka tih deuh vangin lawm tur nge lawm loh tur tih pawh ka hrethiam lo, ka ngawi deuh vang vang a, Amah bawk chuan, I remti vak lo em ni? I remti vak loh le ti hian ka thu tlei var thak mai ang tih pah chuan mi rawn melh no ngei mai. Ah, i duh phawt chuan remti tuk e kan ti ve khauh mai a. Keimah vek chuan, Khawngaih thianpa chu ka ti a, ani chuan, A haw daih a tih chuan mak ka ti ngei mai. A lo luh chiah hi zan dar kua vel a ni ang. I riah duh tak tak chuan a lawmawm khawp ang chu, mahni a riah ai chuan a khawhar thlak loh deuh ang chu tih pahin ka han melh zauh a. Keimah bawk chuan a hma tawh vak lo nen ka vak chau bawk si a, mut mai ka duh deuh asin kan ti a. Ani pawh chuan, Nia, a pawi lo a ti ve mai a. Engtin nge ka puan pakhat hi i sin ve mai dawn nge kan tih chuan a pawi chuang lo a ti ve leh mai a. Kei chuan, Eng lovin ti ang hmiang, pakhat ve ve sin ai chuan kan mulum zawk ang a, inzawn mai la pawi ti em? ka tih chuan, I tih dan dan a ni mai, a ti a. Ka rawtna chu a pawm ve zel mai a ni. A tawi zawngin sawi mai la, tichuan hriat ngai loh nula hmeltha si, duhawm si nen chuan kan mu dun ta a nih chu. Mut dun, mu dun ka han tih hian mipat hmeichhiatna kan hmang tihna a ni lo a nia. Ani chu a thawmhnaw hak ang ang chuan a mu mai a, a saisir a bang lam a hawi a, kei ka mu zang thal thung. Heti ang ram reh a mahni chauh leh nghal a, mipa bula mu ngam chu kan nuin engti kawng mahin a hre dawn chuang lo bawk a, ka chhuah lo khawp ang ka ti rilru a. Engtia chet lak hmasak tur nge, khalh phawt tur nge tih ka ngaihtuah lai chuan mut chhuak em em mai hian mi rawn zem a, insum theih loh khawp hian ka mut a rawn chhuak em em mai a, intihharh luih ka tum ngial pawhin ka thei thlawt lo a ni, tichuan ka muhil ta a. Ka han muhil ta chu ka lo muhil tui hle a ni ang chu. Ka harh leh meuh chuan zing lam dar thum vel a lo ni tawh a. Khua a la var lo va, nula kha kan kuah dawn a, a lo awm tawh miah lo, a mak ka ti ngei mai. A thianpa khan a rawn hruai nge ni ang ti dawn ila chutiang chu ni se hre tur ka ni si. Pahar vang ve tak ka ni a, kawngka rawn hawng thawm emaw an chhuak lam tal hre tur ka ni tlat. Engemaw ti tak hian ka khua a har riau mai. Lasi an tih ang hi lo ni ta se ka zawl ve tihna em ni ang? Kei ang panaran ve mai tan hian a theih dawn em ni? Pasal tha lah ka ni bawk si lo. Khua var fel chuan zan lama thlam kang anga ka hmuh te nen khatiang teh nuai a nih avang khan riah leh pawh chu nuam ka ti ta lo va, ka haw ta zawk a ni. He ka thil tawn hi a tak ngei a ni a, mak ve tak chu a ni. Tawnhriat pathum ziaktu Bawiapu pakhatna keipui kan hmu. A tak ngei a kan thian thuma kan tawn ti ila ka naute ho a ni zawk mah ang chu. Tuikumah chengkawl chhit turin kan kal a, zan haw leh zawng a hahthlak em mai tiin zing haw turin mutbu pawh kan inkeng nghal a. Lui kan thlen hian khua a la thim lo va, Tichuan, kan thlen thlakna hmunah hian kan puan thuah te dahin lui mawng lamah kan chhuk thla ta a. Thui tawk fe kan chhuk hnuin khua nghak thimin kan thu chawl a. A hmah tawh lo vangin rei thut chawlh pawh ngai lovin kan bati te chhi kaiin chengkawl chu kan chhit tan ta a. Heta kal hi ka sawi angin pali kan ni a. Pahnih hian bati an nei ve lo vangin a nei te hi min ṭawm ve ve a ni. Kan chhip ṭan chiah hi zan dar sarih vel a ni ang. Kan puan thuah dahna kan thleng dawn hnai tawh, kawi hnih bak a ni tawh awm lo ve tih angah chuan kan awmna lampang tuiah chuan lung ṭhil a rawn tla ri leh ṭhin a. A tirah chuan engteh vakah ka ngai lem lo. Mahse, kan pel chhoh fe hnu pawhin a rawn tla ri leh bar ṭhin a. Chutah kan puan thuah dahna kan thleng ṭep tihah chuan ka hlau ta em em tlat mai a. Keimah chauh pawh hian ramva leh ramriah hi ka nei zing viau a, han hlau em em tur hi ka hre ngai lo. Hemi tum zet hi chu hlau tak ka ni. Ka tiril hi min fan a, ka bing chuk ni berin ka hria. Chutih laiin ka naute ho lah chuan an hre ve lo a ni ang, hre ve awm pawhin an lang lova an kal hmiah hmiah a. Kan tum dan chuan kan puan thuah dahna chak fe thleng la chhit chho a, chutah let thlak leh a riah tum kan ni a. Mahse, kan puan thuah dahna chu thui lo te chu kan pel ang tihah chuan ka ngam ngang tawh lo, zep thu pawh a cheng lo Hlau tak ka ni. Ka naute hnenah chuan, Tiru, a vang tawh bawk a, i let leh mai ang u, ka ti a. Anni lah chuan ka awm dan an hrethiam si lo va. A la vang hleinem, la ti leh deuh ang u, an ti a. Kei chuan vin deuh lek lek hian, A tul tawh lo, kawng a kham tawh lutuk, chhuk ang, ka ti a. Chutia ka han tih takah chuan min hnial duh bik lem lo va. Kan let thla ta a ni. Kan puan thuah dahna chu kan la pel hla lo bawk a, kan thleng thla thuai a. Ka naute ho bulah hian ka hlau tih ka sawi duh miah lo va. Tichuan, riah tum si kha ka hlauh tlat avangin haw ka rawt ta a. Upa ber ka lo ni bawk nen tumah chuan min hnial lem lo. Kan haw chhohna tur hi nikum chul a ni a, Tin, ṭin thum hmun zet tura zau a ni. A then lai chu han keu ngai deuh te pawh a awm a. Tichuan le, kan han in ak ta sang sang a. Upa ber pawh ni ila hlau tlat hek i, an hnung ber nih chu ka tum lo khawp mai. He mi zan ang em a ka hlauh hi ka la hre ngai lo. Bati kan nei vek lo ka tih tawh kha. Ka hmasa ber a, ka hnung chiah eng nei lo pakhat zawk a kal a. Chutia kan kal lai chuan kan piah deuhah thing tangkiak ri leh rap thawm hi a awm leh thin a. Ka hnung chiah kal chuan, Chu, eng nge niang le? a ti a, kei chuan, Sakuh vel mai mai niang ka ti a. Chuti ang chuan ka han ti tak nain sakua nih chu ka ring lo bur thung. Mahse, an hlauh loh nana chutia han tih chu thain ka hre si. Lui dunga kan awm lai ai mah khan ka hlau a, hlau tawh tak ka ni. Ka khur che lo chauh tawh, ka aw te kha a lawi rutin ka hria. Tichuan le, kawi thum vel kan han kawi leh tihah kan hma bak kawng inthlep takah mai chuan keipui a lo thu run mai a nih chu. Hnung lama ka tawlh let dawrh rualin ka naute chuan enge an ti rual thawt a, Kei lah chuan tawng mai nachang pawh hre lovin ka kawk ringawt a. A hnung bera kal lah chuan, Khawi maw? tih pahin rul ni mai turah a ngai a ni ang chu a rawn hmasa a, ka bul lawk kawng inthlep kawiah chuan a rawn kal a. Kan inhnaih tawh khawp a, sakei hmai han si turin kawi inthlep atang chuan pen hnih khat bak a lo ngai der si lo va, kei aiin a rawn thlawk thui zawk. Tihngaihna dang awm hek lo le, kan inpawm khawm a, ka ren man ang rawih rawih kan ni mai. Eng chen chiah nge chutia kan awm ka chiang tawh lo. Nakinah chuan lui kal mi pathum an rawn haw chho hlauh mai a, an meichher eng kan hmuh vel leh chuan kan rak ta chiam mai. Chutia mang anga au ta chiam chu hmanhmawh takin an lo tlan chho a, an lo thlen a, Thil awm dan an han hmuh chuan, E, ngawi ru, sapui chuan zah a ngai ngai e, an ti alawm, tiin an meichher chuan kawng sir te chu halin an chem te chuan hnim te chu an han sam a. Rei an tih hmain sakei chu a insaseng ve ta a ni. He mi kum hian kei an zinga upa ber hi kum 25 chauh ka la ni a, mangan thlak duh tak a ni. He mi kum hi 1995 kum a ni e. Nula pahnih te kha kum 1993 a ni a, a ni leh thla chu ka hre ta lo. Kawnpui daibul lawkah khuan hna thawkin kan riak a. Heta riak ho hi kan vaiin mistiri nen paruk kan ni. Zan thum kan riahna chiah zanah hian inkat denin meizial kan bawt a, kan tui ve viau mai. Sana kan en chiah lo nain zan dar kua vel chu a ni tawh ngei ang. Nula pahnih jeans kekawr ha ve ve, t-shirt pawl dal deuh ha hian kan buk kawngka rawn dah luh pah hian tui in min rawn dil a. Kan mistiri bera chuan, Rawn in rawh u, a lo ti ve mai a. Tuiawmna lam chu panin no pawh chu a la ve ngei a. An in ta chiah em, kan zu hmu ta chiah lo. Tichuan, Kan lawm lutuk aw, tih pah chuan an chhuak leh mai a. An chhuah hnu chuan kei chuan, Tun ang zana hetiang lai daiha hmeichhia leh nghal a va mak ve, Mi duh tak lo an ni ang a tih pahin an kalna lam hriat tum chuan ka chhuak zui ve nghal a, mahse ka hmu ta miah lo mai. Kawngpui sir mai a riak kan ni a, khawi lam zawk zawkah pawh kal se hmuh hman ngei ngeina tur a ni a, a mak ka ti khawp mai. Chutah, Pu Mawi, lo chhuak teh tiin kan mistiri ka han ko a, ani chu eng nge ni ta tih pahin a lo chhuak a. Kei chuan, Tun maia nula pahnih te kha ka hmu tawh miah lo, a mak khawp mai, ka ti a. Mi pangngai ni sela chuan Pu Mawia pawh hian rawn hmu hman tur a ni a. Pu Mawia pawh chuan, A va mak tak ve a, ramhuai a ni ang, lut ang, a ti leh mai a. Kan indeng pawh chu duh tawkin kan mu ta hlawm a. Ka muhil thei lo chuan ka ngaihtuah zui ta a. Zan dar 20 pelh tawh thleng chuan ka harh kar reng mai. Khang nula te kha bati chhit eng kar a hmu kan ni a, an hmel hmu chiang thei lo mai la, an nan thuak dan atang kha chuan an hmel chhe rem lo viauin ka hria. Hlauh lam ai mah chuan khatiang nula tla hlang zan leh nghala han hmuh kha ka ngaihtuahna a kal thui khawp mai. Ka mut chhuak lo nen kuva te ei lehin zial te kan zu leh a. Ka zu zo tep tihah chuan pawn lama phun ri ka hre ta tlat mai. An lo kal leh niang a tih pahin ka tho a. Chhuah pah chuan an nih phawt chuan pakhat zawk kha chu ka mar khawp ang mawle ti chungin kawngpuiah ka han ding a. Chutih lai chuan thlaral lam tawh pawh a eng dul ruih mai. Hetih hun lai vel hi zan dar khat vel a ni ang. Ka thlang lam kawngpui lai takah chuan mi pahnih thu ka hmu ta a. Anmahni ngei kha an nih ringin ka pan thla ta a. Kan inkar hlat zawng hi fit 15 bak a ni kher lovang. Hetiang hun lai vel hian kawnpui dai hrang tih vel hi ka la hre ve ngai lo va, huai vang ni lovin hriat loh vang thil a ni zawk. Chutah an bul ka zu thleng a, Harsatna in tawk em ni? Tanpui in ngai em? kan ti a, kawr ban bul tawnzau lam lek lek ha zawk chuan, Nia mawle, Motor kan chang a, a vang bawk si a, a ti zawi deuh raih a. Khawia kal tur nge in ni? ka han ti leh a. Aizawlah tiin pakhat zawk, nichina min chhang lo tu zawk khan rawn chhang ve thung a. Kan ngawi hlek hnuah amah vek chuan a thiannu hnenah chuan, Ka tun a hal e, thianpa hi han suah tir la, a ti a. Kei chuan, E, ka han suah sak ang che u, tih leh thawh ka rual a. Ka kal dawn chuan ka biak hmasak zawk khan ka lo kalpui ang che a ti a, ka rilru chuan a fuh dawn e tiin buk lam pan chuan kan chho dun ta a. Buk kan thlen chuan ani chuan kawngka bulah min tawp san a, tah hian ka lo awm ang a ti a, kei pawh chu tui suak tur chuan ka lut ve nghal mai a. Chutia buk chhunga mi tui ka suak ka han chhuak leh chu Chu hmeichhia chu a lo awm ta miah lo mai. Kawngpuia a thiannu pawh chu a lo awm chuang lo. Mak ti tak chung chuan ka han hawi ngial a, tumah hmuh tur an awm lo, a reh ruih mai. Ka phur tawh tehlul nen a ho leh vek mai. Mihring pawi nih dawn nek loh hi a tiin ka mutsan ve leh ta daih a. Mak ang reng deuh mai chu hemi tum hian hlauhna ka nei miah lo tlat. Rap awm zawnga an awm loh vang te pawh a ni mahna. Kan haw hnuah ka hlau hnuhnawh leh zawk tlat. Sakhi aiah vawkpui. He thu hi ka pa Sanghnih 13 kuma boral ta min hrilh a ni a. A kum leh ni leh thla chu ka hre ta lo. He thil tawngtu a thianpa, a thenawmpa hming hi an koh dan angin Tawna tiin kan sawi mai dawn nia. A hming pum chu sawi lo mai ang. Ka pa sawi angin ka han sawi mai ang e. Tawna te nen hian khaw khat kan ni a, inthenawm kan ni nghe nghe. Mualbul ram kan neih kum a ni a, an chhang che ve in hemi kum pawh hian an fapa lina pawh thla khat mi lek a la ni a. An nu hian thluahma kawng lam zawh pui thei hek lo le. Amahin ṭin thum hmun enkawlin kawl a ni chhuak chhiar tak meuh meuhin a thawk ve ṭhin a. Hnuh lak lai phei chuan a riak tam zawk mah awm e. Berh ve tak e ti lo chuan kan khuaah chuan sahmeh zin pawl tak chu a ni ngei ang. A chhan pawh a hun awl hlekah thangkam a peih em a. Kum tin mai hi sah dal atanga sakhi thang hi chu a kam deuh reng mai. Amah en ai hian nupui lah chu a nei tha viau leh nghal a, a hun lai hian nula han leh dan a zei riau te pawh a ni ang e. Pa hmei viau e ti lo chuan buhkham khawp a thar ve ziah tho mai. Sakhi sarep leh a changin sanghal sa nena lawm han ruai fo ta chu hlo thlaw tanga buh seng thlengin a zo hnuhnungah a tang ngai bik lo. A lo a feh kha an chak ve tlat zel. Kan thupuiah lut tawh ang aw. Tum khat a ni chu ka hre ta lo. December buh seng zawh hnu lawkin sakhi thang kam tura a ram vak chuan sakhi tlaw a chhar hlauh mai a. Sakhi tlaw han tih hi hre lo a awm ve thei viau awm e, chuvang chuan han sawi fiah lawk ila. Sakei emaw, sahel ei chi dangin an seh hlawm emaw, eng emaw vanga lo thi tihna a ni ber mai. Tichuan, thang pawh kam ta lo chuan chu a satlaw hmuh hnah thila invur deuh luk, a bawp ti tha lai ei hek huam tawh la uih miah si lo chu Upa te leh ramvak mite tih dan phawng pawh ngaihtuah miah lo chuan a ipte pui lian tha deuh maiah chuan a ak lawk a, a haw pui ta nal nal mai a ni. In a thlen chuan a nupuia pa a pu zawn nen chuan an chan ta a. Tlai chaw ei hun chuan ka pa a rawn sawm ve a. Chaw ei khamah chuan thingpui hang te in pahin a chhar dan te chu sawiin a haw kawng tluan a, amah hmuh theih chiah si lova thawm a hriat reng thu a sawi a. Ka pa chuan a sa chu tlem tal a chharna hmuna a dah ve leh dah ve loh a zawh chuan a vaia a hawn thu a sawi a. Ka pa chuan, Chutiang tur a ni ngai hleinem, a nih leh hnah thelin a inkhuh deuh liam luam em? a tih chuan Pu Tawna chuan, Khuang chu. Ka thian fai nawk nawk a, ka rawn haw pui dai, a ti a. Ka pa chuan, E, chutiangin ni dangah ti tawh ngai reng reng suh. Chutiang i tawng leh nih pawhin, E khai, pasal tha zar i zo ve ang aw, tiin la zo vek lovin tlem tal an dah a ni ngai. Tin, hnahthela a inkhuh deuh a nih ngat phei chuan a sehtu hi sapui a ni deuh zel a, chuti anga a lo inhai vur nih chuan ka duh lai a ni a, ka la ei leh dawn a tihna a ni a, lak zawh sak vek loh tur a ti a. Chutah Pu Tawna chuan, Buh kan seng tan tirh a sanghal sumli vel ka chhar pawh kha hnahthel chuan a inhai vur tho a, ka la vek tho asin a ti leh a. Ka pa chuan fiamthu deuh hian, Chuti chu a huat viau tawh dawn che chu a han ti a, an inngam tlak bawk a. Pu Tawna chuan, A, keimah tho ka ni tih a hre bik kher nang a ti liam ve leh mai a. Chuta tanga kar khat vel a ni ang, Pu Tawna vawkpui thla leh maia no nei tur chu zingkhawvar hma muttui hun lai tak maiin chu sapui ngei chu ni hmiang kan ti mai a, chu chuan a rawn sehhlum sak ta daih mai a. An kawmthlang lamah thui vak lo chu hnuk thlain an zu thlen thlak meuh chuan a lo thi fel der tawh. Khua lo var fel chuan tih ngaihna dang awm hek lo le, paih ngawt thu lah a awm si lo va, phur lo tak chuan an puah a ngai ta. A sa lah chu thenrual tha te han bel kual dawn se, vawkpui raipuar sa Chutah talh pangngai pawh ni hlei lo chu tunge duh ang tih chu keini chhungkua mai ni lo, mite pawhin an sawi dan a ni tlat mai. A tawng duh zual phei chuan an vawkpuiin sakhi an thleng tih tawngkam lo che tawk lah bo lo. A enga pawh ni se kan pi leh pute lo tih dan tam zawk te hi chu lo pal liam mai mai loh a tha tih ka hriat chhuah phah ta a ni.